in pakhat atang chuan pa pakhat chuan hmeichhe pakhat chu aron nam chuak nok noka ka thu oilo hmeichhe hi kammo re reng lo tiin aphun pa bor bora hmeichhe chuan khongai takin min ngai dom ro ka chungte en kolnan na kammo ani min ba lo sham ro ati po chuan chupa chuan ani chuan ka thu oila ka tiang khan mai ta che alo tia meichin ka thil ka chu ka ti thei lo lom thil dang chu eng po ka tiang alo ti le chuan mu sit mel zet chuan chupa chuan sum le pai imamo awangin na ka pe che a ka khongai em buk che ka du love ilati ve khang laga alo ti le ta mani ni na shalo lutuk ati zuya meichia chu athin rimin aril ru ana kher mai Mittui chu han trofain kare thei ani mai thei ma se meichelep chi kanilo atia thindim taka alo chan le chuan chupa bok chuan ani anu helai mun hi chu san na ro alo tile ta meiche khongai tlak tak monika chuan riluna le thindim tak chuan chulai mun chu acho san ta a re thei te ma ni se ana tho na pa num chen ani a sum tho chu chu adu bi khau lo ani monika kal nu chuan chupa chuan tu man minlan hial ngai lo alati khum sham zuya cheminia aho malu tuk chu afanu chuan achan le wa chu alo zota monika ero chuan thudik tak chu ashil lova anna achanga ban ani tho po chu engma asoilo ibula kom rei theinan kanpuin minlo ban ma tir ani hi ti chau chuan asoya afanu nen chuan inchunga chuan anlut ngal chuti lai chun monika i pa jengkal theilo damlo reng mai boxi chuan ama in thir bel chu alo suan thlave meka monika chuan du taka ko pa chuan engma ti velo tur chuan ashil non le ma se pa chuan monika thorim jiale ha zia ti chu ashave renga boipui ngai ring ni lo ram chu atum ve ani monika hi afanu le apa nen chawa khosa an ni a kan muang hian afanu chu alano pangin apala ariselo ema akal theilo baka natna sang sangin atlak bok ve reng si thok thei chun chu ama monika chau hi ani a tuna ana tangin ban alo ni le bok si adin mun chu akhir ve tak setani hemini po hian chang chau ti lo chu eitur dang engma an nei lova an nei chun chu chang pahni chau chu ani afanu la chu alate in an chung ko har satna chu ala rethiam tak tak lova an tlai cho turata na anu in chang alo chople chuan chang ringot ei anin tho te chu alo soi mai boxi apu ero chuan an chung ko din mun chu asiat ve ka wangin atunu hena chuan ei tur chu eng po ni se lom taka ei tur chuan alo shil ve thung monika po chuan apa le afanu rilru tur chu asiat thiam sak ema ma se ei tur pek tur dang anei boxi lo anei chun po chang patni chi ni in ai ve tur po adei lo ani sia chuakara anna changa ban alani ji boxi nen shewmati in arilru aha kher maya chuti lain ahun ton mek chu ngoibo puingot theila ani bik silo awa chuan anna changa ban ani thu chu apa hena chuan ashil tangengi a apa po chuan pui tivio ma se ahmela chuan tilan lo ram chutumin engpo ni se kanei tur hi kanvain i ei putang u lotiin chang pakhat chu alai taka chuan aphel le lam chu atan chuan la in aphel le lam jok chu afanu chu ape a ma se monika chuan karila tram lo ti in alo nar tlat thung apa chu apur lo alawani ma se apa chuan afanu ril tram la ya lo por bik chu atum hau lo i lo chuan ke poin ka i lo wang alo ti ve tlat awang chuan chumit lai chuan an chung ko te chuan an nei chun ei tur tlem te chu an ei hota ani monika chu amang angin arilru aha thin khop mai ati thei chun ni asiat pathian hena chuan atong traya chanpuina atil fo thin fanu no pangte kanaya kapala chu akal theilova adam lo na sahle mai si an mani ke en kolbaka an eil in tur ka pe ka ngaya engtinge ka tiang khongai takin min puiro te en atong trai ni tin then nikhachu monika chu ti khora chuan in chutori nakala ain su pa chuan pathian hena chuan atran puina dielin atong trai le mol chuti lai chuan a thianu korolis chu aron lang hlol mai
Korali chuan ron bia in an chung ko chan chin te chu aron zota Monica po chuan eng ma zep nei lo chuan alo hril amang an thu te an har sat thu te engkim mai chu alo hrila arel ru chu a ha hle ani ti chu Korali spo chuan a riat thiam pui Korali chuan a thian nu chu a hmai in a khongai khop mai ma se sum le pa ya han tran pui turin nei engma anei big box silo chuta a thian nu hne na chuan thingtlaga omrit ngo chuan omzi a om lo thu le khopuya in hloa kalve mai tur chuan thuron chu apetangot mai ma se Monica chuan chu thil thei ni in a shelo khopuya hankal don se in lama anu chi tur a Kalsan tur chu afanu no pangte le apa damlo ke po kal thelo chu ani si a thian nu chuan angai sakin a hmangai ti chu a re thiam ma se tundin hona chuan a thuron pek ang chu a zom thelo ani a in suk faisa chu kenga in lampana a homek lai chuan afanu chuan man mo tak chuan ron panin apu chu anat chul thu chu aron hril tlat mai mangang in Monica chuan afanu chu alo chona in lampan chuan an tlan ngal in an thlen chuan Monica pa chu khoma chuan lo mu in a khosik te chu alo sa le mai Monica chu han cha zung in afanu hne na chuan apa dam doi chu han lak sak tur chuan an tira ma se Monica pa chuan dam doi chu alo ei du to haulo dam doi ke hian omsi anei lova kau patowa damlam ka pan thei chung lo alo ti tlat ma se Monica chuan ei lui tirin anin barnok noka apa chuan adot leya chuan ke ei du to lo min no lui to su alati shrama ani ataka chuan Monica pa hian dam doi hi a ei du lo ani lova an chung ko din mon asia afanu thorim zia po asia chuti rualin tundin mona chuan afanu chu na nei lo alo ni veta si an eile in tur ma hau takin damdoi man le zela in sen chu ain thlasung to ani Monica po chuan apa damdoi bur chu an ena damdoi pakhat ma alo to lo aril ru chu amang ang tak zut ani amalo ka athenu ina turon alo pek khopui lama na thok tura kalmai chu tra in areta a afanu le apa damlo chet po che theilo Kalsan chu harsa ti in shom ti view don ma se du than tur nein ain chetalo ane man mo takin runga chuan tlan lutin athom no chen khat te chu saragi pa chuan akhung ta mok mai kan seitak angin ama ngei po chuan afanu no pangte le apa damlo han chu san chu dik chi chuan a shabik lova amai ro chu achuak lo ani chuan thingtlanga chuan an chung ko ei khop sum le pai amudon lo ti chu are thiam si mangang takin a khoma chuan thu in afanu le apa chu pathian ko ta chuan a hlan ta top mai ain te nu chuan arum chu a chua sana pona chuan afanu le apa chu an lo om afanu chuan rang tak chuan lo panin anu chu aron besiam siama khopuya na thok turin anu chu kallatuma amale apu chu ina chuan a Kalsan don ani ti chu afanu chuan alo la shelo anu in na amule ta ni a angai na chuan hlim takin alo siamani apa ngai po chuan khopuya achok don ti reng a shelo afanu hne na chuan taimata ka thok tu le rin om ta ka thok tur chuan alo fuya ma se ha lu tuka tilo tur ero chuan angen thung chuta afanu chuan apa hne na chuan khopuya na thok tura kal atum thu chu ashil tamai ama in alo shiat lok lo awang chuan apa po chuan mak ati khop mai ka fanu ithutluk na chu ka za sak khop mai chea ma se engtinge ni ang kele ifanu chau hi helaya hian min hu chi donem ni ti chuan alo zota Monica chuan apa hne na chuan ka shilom ka pa ma se arei lovang reilo te tak chau ani ang kavakalanga poisa kavat ho chu vele kalokir le fadon alom ti chuan apa chu alo chang afanu chuan Monica chu aron ku thlopa kallo tur chuan alo ngen bok ma se Monica chuan thutluk na asiam fel vekto kallo thei ani lo anei tur atho chu angai ba ka apa dam doi man chu atho chu ange angai khopuya akallo ani chuan thingtla chuan na tho tur tu man an pe don lo achung te na chuan thataka in en kultur chuan acha harsat na an nei chuan
a thian nu Corelius nena lo shil zel turin a shil bok apa chu lo tong la in Monica nena chuan ka fanu kongdang a thlot lovem ni ti chuan a fanu chu a zot le chuta se chuan Monica nuk no po chu a chuak chiang hle mai ma se kongdang a thlot silo apa nena chuan kapa ka ngai tu an sa to a kongdang a thlot lovani ka kal nge nge anga ya khoi takin inlawin en kol thadon nia ka kal main khoi takin malsom na min hlan ta che ti in apa ma chuan a thing thi a chutiang ani ta ka chuan apa po chuan a fanu hena chuan malsom na chu a hlan lo thei ta lo thei to pa in tong trai pui zel tura anin tiam nu chuan Mittui ka zoi zoi in Monica chuan a fanu le apa chu a Kalsan ta a chutiang chi chuan a fanu po chu a trap na sa hle re thei lutuk awanga chung le ko po omkhom thei lo hi chu rap thak devani a fanu po chuan trap zoi zoi in anu kal liam tur chu aron uma a thir liam ta chumin hu chuan apu hna chuan kir la in Engtinge kan khosakta kan kapu ti in apu chu awazota apu po chuan chanwak ngai na a shalo ma se atunu chu athlamu na ngai ti chu ria in engma thel thalo kan chunga a thleng hau lawang pathianin minong pui don alom ti chuan alo chang Monica po chuan tuang tak chuan khopui chu a thlenga khopui a thleng ta chenga ti chun sum tur ero chu a hramai lo khuya nge kal tu nia Engtinge na chu zon tu ti po chu a ri chung lo chu mai pi lama chuan in a chu san dona a fanu le apa dan ta chu ngai to le tin Mittui ka chunga in Kalsan an ni awang khan aril ru chu anuam chi lo kirle mai du na ril ru chu anei lian khop mai ma se chu tiang tur point alo kalna bus terminal kha a omna a he to chuang lo amalama atile zel tur po chu re chuang lo chuan chulai leilona chuan a thu ta top mai chuti lai tak chuan nala pakhat mel thatak en reng reng point a hausa ni ti hairual lo chuan phone mangpa chuan aron kalpela chuti lain a hnu tlangwal chuan apar chu aron ruk sak thut mai Monica chuan rang tak chuan chunala chulo puhin apar chu engtin tin mani chuan a mu let le saka nula hna chuan himdam tak chuan a hlan let le nula po chu alom khermai ka bek chunga hian ka document poimo zong zong kada afeka kalom hle mai I chunga hian engtiang alom thu sei tur nge po ka hrelovani ti chuan Monica hna chuan alo sui ve a Monica ero chuan lom thu sei ngai lovania kanin tranpui ton thei hi khovel tinum tu ani a khalai huna khan kalo omrem chang ani kha ti chuan alo sui ve maya ma se nula chu alom em wa chuan Monica hna chuan engtiangin nge kapui theng che han sui te ti chuan azot le Monica chu han nui sakin chutianga min pui don ani ro ro chuan khoi takin khuila ya nge bus terminal hi a om min sil them khopuya hi karon zina ma se kirle hal mai ka du chuti rualin terminal omna ka theta tlat lavani ti in nola chu alo chang vele a makti mel takin nola chuan Monica chu a ena dil chu tak chuan Engtinge hole hal mai chu idu na chan ti chuan azot vele Monica chuan ani na taka chuan helai muna hian na jin sakle tura local kanilova na tho tu ron zong tura ron kal kania ma se kha tu na kalo huang khan khopui mi ta chu khatiang chi kha anni si chuan na hi min pek du karing lovani na tho na tur hi ka mu karing chung lova chuwang chuan kile mai chu kata na thain ka hriani te in nula chu alo chang le nula chu han khideu sakin khopui mi ta chu an sual itina ani devem antia han sei chun som le in mi hi kain ang vek mi alawani o na chu I thodu chuan ka pek thei chekaring ati tamai Monica chu alom khop mai han phur thar le in nula hna chuan engkim ka thok thiamania kain su thiama erang po ka bol thiamania ati sar sara chumini tang chuan Monica chu nula hna chuan a thok chanta ani in lama po chuan Monica fanu le apa po chu an theiang ang chuan an lo in boi pui ve a Monica in poisa ala thon thei mai lo awa chuan
athayang angin afanu chuan ei alo zong ve a sumle pai tho chuan turte alo zong ve bok mase ani ang no pang chuan sumle pai tam amu chuak thei bik silo chuti lain anin nei to pa chu lokalin monica pa le monica fanu chu inatang chuan alaron hnot chuak zui monica pa chuan thei pato pa ngaidam lo dil chungin hriat thiamna alo dila mase chu pa chuan a thei tlat lo monica in lu aman min pelova chuwang chuan he in hi lu areng arem lovani aron ti tatlat mai tuna a chanchin kan soi he in nei to pa hi kan la shi in karinga atira monica in na atho sakna pa kha ani monica ilaka a Beisei ang hi monica hian lo pe ni sela chuan he pa hi monica te chunga hian a thavi win arin om mase adu anga monica chunga a che thailo awangin anlaka suala chuata ni mira theina le har satna te remcha lak saka anlaka advantage lak tum chin mi te hi khovela miten ong berte tia chiar thai anni a ke chuan kangai monica pa chuan chupa hena chuan reilo te tal hrethiam le tur chuan alo langen ram rama mase chupa chuan a hrethiam du tatlo chumi huna la chuan chu ina tang chuan nor chu atum ani mase wani thlak takin monica fanule corelius te anon thleng hlo mai in nei tu pa hena chuan corelius po chuan a theyang ang chuan adil saka khun tlem dal li pek lo chuan engtinge an khosakang khoyang nge an kal chuanang ti azo chuan in nei tu pa chu han khide songin chu tiang te chu monica khan kathu a hnial ma khan angai tu thleng tura lom ti chuan alo chang mai mase corelius chuan za ngai tura angin tlat ta ka chuan in nei tu pa po chuan thae chu tiang ani chuan voin chu hun ka peng cheu naktuk zinga helai mona hian kalo kal lenga in lo chuak nge nge to thur aniang te in thindim tak chuan chulai mun chu a chu san ngal monica fanu chu no pang te mani se amang chu ang khop mai apu ne na chuan kapu khoya nge kan chen ta kang ti chuan azota apui ting jok la chu che thei ani bok silo rel ro ha tak chuan engpo ni se pathian in kan om dan tur chu arel mayang ti chau chuan alo chang corelius chu lo in rol ve vatin lungai reng su chanpui tu tur kawa zonge monica lo kiale ma chuan ka in chunga inom thayang ti khan lo ong reng ula local son mi song chu o ati hnu chuan man mo takin chanpui tu tur zong chuan atlan chuak ve hal chanpui tu tur zonga corelius akal han chuan monica fanule apa po chu ngun tak chuan lo ti te in monica fanu in ana thona atanga asum tho chu manga apu damdoi alei sakte chu apu hena chuan pek pa in anu chanchin chu enge niang le ti chuan azota rei tak a chanchin kan theto bok silova te in apu hena chuan asoi apu chuan ngai that lo na tur a om lo thule do thei taka lo ngak ram tur chuan atunu hena chuan a hril ve a mase atunu ngai dan chu ani chi alo hetiang hian a chanchin kan thelo rei to sia khopuya vakala kanu chu wazon chu mai kadu ani te in angai dan chu apu hena chuan asoita mase apu chuan chuti ngo chuan kan thei hlei nem boyi khopui de chu lian takani a engtinge inu chu kan zon mu thayang ti chuan alo zot le a do thei taka anu chu lo nga mai chu afin thlak ber chuan a ria mase atunu te chuan anu zonga chho chu adu tlat chi awang chuan apu chuan boyi engtinge ka kal ve thayang ke te chu ke pon ka kal thei to lo ani sia itan phurit mai kani don sin alo ti le chuan atunu te chuan pu pathian rin chan chuan engkim ati thei ti min thil thin kha tuna hian min enla no pang chia kani to lova kalian ve to kachak em bok chuwa chuan kanu chu kan mu em ang engtika ma nangpo hi ka tha thlam lawang che ati le ta kapu helai muna hian in le lo kan nei lova kanu ong bok lova kan in nei to pa in min hnat chuak bok si helai muna hian ti tur kan nei in ka hre to lo ati le tak sia chuan apu chuan atunu ril ru chu ahne sak thei donin a hreta lova atunu du thlanna chu apong puita te chuan an pu tu chuan khopuya monica zong mutur chuan an pen chuak don ta ani thleng zo takmo nge ni a va thleng zo po ni sela anu chu an va mu kherangem
Karalis loki le chuan Monica fa te chu amut hau lo mai le in chunga chung lutin an kautin ma se chana reng amut thelo dokana chuan lekha an chia chu amuta chuta chuan Monica I an suntur thu chu alo in ziaka Monica po chuan rei tak chung afanu le apa chanchin a riat tolo awang chuan api hena chuan phone man chu alo dil ve meka chumini afanu le apa in an khuwa an chu asanni khera chuan a thianu Karalis chu awa be fu thei talo mai a thianu chuan Thleng kim chu alo silta chuta azat chuan Monica chu amang ang tak zat mai khopuya afanu le apa chu local ta se Engtinge anin mu chuanang kalkonga te harsada tokin anon ke hlum mai lawang mo ti te chu angai to a aril ro chu a ha tak zat mai le aum dang danglam ta thut le mangang mel tak chu ana tho na nu po chuan lo the thiamin enge omzia ti chuan Monica chu azot wata Monica po chuan thilom zia chu shilin amang ang lutuk chu atal boi ti ngal api po chuan athei ang chuan alo hnem ve bok Monica fanu danale apu po chu khopi lampan chuan anlo in norve mek zela arem chan dan anga motor lo mana khopi lampan ve thei chu anin Beisei viong lain paisa an nei lo tlat awang chuan tu ma rengin an phur du lo apu chuan kirle mai chu a that jok thu chu atunu hena chuan lo shilin kholaya te zan an ri angai chuan a him lovani tia asoi po chuan dana te chuan kirle chu adu hau silo chutianga anlo in biak mol lai chuan vani khak dakin khopi lampan tur motor chu an hule ta hlau mai dana chuan lo phar dingin an mani chu phur tur chuan alo ngen le a ma se ama a an har sat na ang bok paisa an nei lo awang chuan chopa chuan a phur du le talo khwa chu athim roi chu anita si Engtinge an ti tak le apo chuan kirle mai tur chuan atunu chu angen thina ma se dana chuan anu mutura kal chu atum het bur mai si vani thla takin chulai hnaya chuan thlam rok pakhat chu an muta hlau mai chulai mana chuan an pu tu chuan zan hun chu an mang veta atu khuwa alovar chuan Monica po chuan erong chu abol mal mala ma se aril ruwa chuan afanu le apa bak eng ma dang reng a omlo ai tur chuan te chu a chang to heklo akang ud vek mai vani thlak takin Monica pi hi mifel tak alo ni hlova Monica din mun chu a hria thiam pui em ani in thlasung tak chuan Monica chuan api hena chuan afanu te pani chu ama ngei in zon adu thu chu alo hril ta tok mai ma se chu ting ang khopui lian lutuka chuan Engtinge ama chawin Monica chuan azon mu chuangang api po chuan akhongai in amang anpui tak zet ani chuta ngai to na thar aneita police ne na kala report mai chu enge inga idan tia Monica chu zotin Monica po chu alom kher mai chu ngai dan traber nia a hriat nu chuan police station a chuan api ngei chuan avakal puita ani dana te putu po chu zinga chuan lo harin engma e tu nei chuang lo chu Beisei tu dang nei chuang heklo khopi lampan tur chuan motor kong puya chuan anin nor chan le ta a an khuwa tang po chuan an kal thui ve ta boka dana ngei po chu a chaw to in a ke te chu an em to a phei kok te po arab cheto hial mai ma se alak lo laya beidon chu atum chuang khawlo apu in chir to em I chaw to ngatang tero alo ti po chuan a chaw lo thule ala chak that thu te chu alo sui ve tlat alak lo laya ban san tum na chu ala nei reng lo chutale vani na chuan akal pel reng tabik lo an mani chan pui tu tur chu alo thling ta hlau mai chopa chuan dana te pu tu chu aron hu chuan phar boi po ngai lovin an bula chuan alo dinga amotor chuang tur chuan asom hal ma se an ni chuan man engma an nei lo awang chuan an lo o mai ngam lo chopa vek chuan man angai lo thu te hrilin rang tak chuan motor atang chuan alo chuka dana te pu tu chu boipui ngalin khopui lampan tur chuan aphurta ani khopui an khen chuan dana te chuan driver hena chuan apoi sanoi ni tlem te chu pek atum le a ma se driver chuan alo lak sak du lo le idu zong le nan ilo hang don nia Tiin dana luwa chuan achul thuaka amal somna alan ta zokani
tuna chuan an tunber khopui chu an thleng ta ma se khonge an kal le chuanang Engtinge Monica chu an chun mu ta kang le chu tiang khopui lian du to ka chuan in chun mu mai chu a ol sam don hau silo vani na hi an lama hian tang le ram se adu khop mai le lama chuan Monica te po chu lo lang vele in api nakal lo ho chuan Monica bek ne na loin akrap mai amu chuan makati in angai na ashelo kher mai enge omzia enge ti don ti chuan azot fata Monica po chuan ina awm thei to lo thule afanu le apa song tura chu mai tum thu chu lo shilin khua a ho phota tum thu chu alo shila ngai dam adil ngal bok api chuan police ne na kan thlen to lom hadam takin om to ra khai an mu chep tong ti chuan alo nem le ma se Monica ngai chu angam thei ngang lawani ti a hriat chuan han tho halin engpo ni se ke ba ngai in terminal a chuan ka wa thla don chenia atile tangenge a dana te pu tu po chuan an kong hriat om chun Monica thalak chu kengkualin an mi hu apiang chu thalak chu an entira an hriat zong ani le ni lo le an hu mi alem ti te chu an zot zela ma se tu ma reng chuan an lo mulo chu tiang chun rei tak khun chu mang to in anin nor kual na sa to view maya a chau po an chau to tak zutani kong sira anom lai chuan apu na chu alo chuak le ta dana chuan a boi pui vata mangang tak chuan tikhan lo om lok ro chan pui tu ka vasong nge tia man mo taka kong cross tuma atlan chu motor brake chu ari tur mai le dana chu motor chuan asuman te kher mai kar khal tu chu man mo tak chuan lo chuakin vani thlak le mak tak main chunu chu Monica pi kha alo ni hlau umai terminala Monica I ava drop zo lo ki le lam alo ni dana hena chuan ana empty te chu azot zung zunga ani po chu a hlau thong ve le ti chu a hriat dana chu no pang fel tak ani awang chuan ama thiam lo ani zok thu te chu lo soi ve in engma na anei lo thu te chu alo soi ve a engeng emo an soi nual nu chuan mei chia chuan engti tura khopia lo jin nge in ni a in pu tu chau leng halin ipula akal thei bok silawa afa poi mu om ve ti chuan azot ta hlau mai chuta chuan dana chuan anu na thok tura khopia a local thu te chu hrilin ama zung tura an local thu chu asoita mei chia chu han bu ngau ngawin ma se khopui hi alian sia engtinge inzon mu mai thayang le o avan boi thlak don ve ati chuan dana chuan athalak kanaya ti in athalak ken kho chat chu mei chia hena chuan apeta chuta chia chuan mei chia po chu alomin ahlim tak zat mai Monica te Chhungkaw ain ahlim na chu atlen bi khau lawang le local ro man mo thayang berin ti in dana te pu tu chu kara chuan alu tir sok soka dana pula akal thailo chu thosan a wheelchair koi thle alangai nen man mo nen chun ain mil lo tak zat mai terminal an va thlen chuan an vani na alakal tluang hlau Monica I basalo lu tur chi chu va hum hanin ring tak chuan api chuan aron ko tuara Monica I po chu lo heilet sukin man mo tak chuan api lama chuan alo tlan let ngal enge ni kapi ifam han mo ve ti in hlau thon mel tak chuan alo zon ngala api la chuan engdang ma la fil du lo chuan Monica ikal theilo min Kalsan theilawang alo ti vela engma la chu ala soiduri tlat boxilo Monica la amangang to athin dim lo chu ka soi vek to kha kapi ka fanu le ka pa ka zon hu nge nge an ngai lom ka ho nge nge ngai basin min tlan san trap to ka kal hun to khongain min tha thiam la tun chau chu ka hun min lak sak lo rang ro lo ti in kalmai chu atuma ma se api chuan lok Monica engkim athat le chuan ka hne na ilo kir leng ti hi min la tiam mi hleinem min tiam phot ro ilo kal leng ti ro ala ti deu Monica tan chuan lo mom view ma se angai om ve lek to mai thai ani Monica chuan ole ka tiam ma che ka lo kal le nge yang ma se khongai takin tuna chuan min kal tir phot mai ro tuna chuan ka chung ti aya ngai poi mo ka nei thei lovani alo ti le chuan api chuan abana chuan alo man chata nui varin ani chuan I holo thei ti na ani chu ti in an sira apale afanu loading reng lam chu ako muta
chutale monica chu aming zau kok alom lu tuk chuan chet mai zai po arel theilo har chuak thutin afanule apalama chuan atlan phaya Mittui ka soi zui chuan aku adun thop he khovela hian ka fanule ka pabula khosakle ku pha ka omtluka limna hi ka tong ka ulova sumle pai chu kandam kho chu anan chuan apoi mo ti chu khria chuti rualin katel lova om theilo le enkol ngai ngoi ka fanule ka pa ka kalsan kha ka ti sualian berani ti ka heta a tuna chuan sumle pai awangin ka kalsan to ngai lawang kabula ka chen tiranga ni tinin ka ele in siam chu an ei to ang pathianin min om puyenga kan ngei hau lawang chuting tur chuan ka thei top ka chu abuk anga englai ma in ka kalsan to ngai lawang ti in Mittui chu aluang ta soi soya adikane khovela hian Chhungkaw aya hlu hi alo omlo lo thailo awanga eizona thila Chhungkaw in thendar angai thin hi engama zong tak chuan alung chiat thlak fo thin reng ani engpo ni se khoya po omila kan chung le kuate kan hlam chialawa kan ngai ven reng hi apoimo tak satani thlir tu te in zawai chunga lom thu ka soya zanin hun manum le vek ole